Kumpuan hawnna inkhawm hun pawimawh tak hmang tur hmangtu zawng zawng te in zavaiin Pathian hmingin chibai ka bu cheu a, zan ina kan hun hman hi kan rawngbâwl chhohna leh kan thlarau nun atana malsawmna ni zel theihna turin Lalpan min awmpui rawh se. Pathian thu i lo ngaithla ang. Leilung ruah zawng zawng te u, Pathian chawi mawiin hlim takin au rawh u. A hming ropui zia chu hlaiin sa chhuak ula, a fakna chu ti ropui rawh u. Pathian hnenah, I thil tih te chu a va rapthlak em? I thil tih theihna ropui nasa zia avangin nangmah dotu te chu i hnenah an intu lut ang. Leilung luah zawng zawng hian chibai an buk ang che a, nangmah fakin an zai ang, i hming fakin an zai ang, ti rawh u. Pathianin min khawngaih sela, mal min sawm sela, a hmel chu kan chungah rawn entir rawh se. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawm sak rawh se. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaih a min enkawltu, nangin kan hun ruat te min neih sak a, zan inah nangmah be thei tura mihring thiamna leh finna te hmang tangkai a, he inkhawmna hun min buatsaih sak leh avangin i hnenah lawmthu kan sawi e. Kan zaiin Lalpa hmun hrang hrangah awm mah ila, thlarau hmun khatin min pawl a, i ropui ziar lo inpuang chhuak ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Awle tunah chuan kan secretary kan sawm anga thupuan tur te leh inhriattir tur pawimawh te awm chuan min hriattir se. Ka tawng hi a hriat tha thei maw? Zanin kan inkhawm hi kan branch kumpuan thupui Bible chhiar uar hawnna inkhawm a ni a. Hruaitu nula Lalmalsawmi Ralte, Committee Member, Tantu nula Rebecca Zodinsangi, Solo hi tlangval Vanlalhmingmawia Fanai a ni a. Tin, February ni 28, sang ni 21 ah Leadership Training nei a ni ang a, chutah chuan hruaitu tlangval Timothy Lalneihsanga, Secretary, Tantu nula Lalhmangaihpui, Committee Member, leh Resource Person atan Reverend Lalfakzuala te an ni ang. Tin, he Leadership Training ah hian Branch Committee Member, Group hruaitu te leh Sub Committee Member zawng zawng te tel vek tur a ni. March thla atanga physical inkhawm neih tan tawh tur a ni a, programme siam rem ngai te a la awm avangin WhatsApp group lamah kan lo ngaihven dawn nia. Heti zawng kha kan puan theih te chu a ni e. Awle tunah chuan kan chantu nula Rebecca Zodinsangi hi lo sawm ang. Ka mute ka video ka off maw ka tia tun ang khan ka lo lan kur sia. Aw engpawh ni se Pathian chu thianghlim lo ngaithla ang u Psalm 37 na chang khat atang hian thil tha lo titu te avangin intilung ngai duh suh la fel lo taka ti te chu aw thek suh Hlo bet hlo bet angin ah thlukin an awm dawn thuai an awm thuai anga hnim hring angin an vuai dawn si a, Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh, he ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh, tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, amah na ti vek ang. I fel zia chu eng angin a chhuah tir ang a, i thiam chan zia pawh chhum lai ang maiin ti e. Pathian malsawm rawh se, do tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian hming chu Lalpa nangin vawiin ni chawlhni thianghlim te keini Bangalore thalai te chu Lalpa hun tha te min pek avang hnenah lawmthu kan hrilh che a, tin zanin hun te min hmanpui leh la. Kan hruaitu te leh Lalpa an zanina chanvo nei zawng zawng te kutah kan rawn kawl tir che a, he tun zanina kan thusawi atang te pawh hian Lalpa hlawkna kan lo nei theuh theihna turin ka rawn dil che, zanin te min hmanpui zel a, heng zawng zawng hi Isua Krista hming ka rawn dil a che. Kan secretary kha min lo en sak thei em aw kan solo tur tlangval Vanlalhmingmawia hi a lo tel tawh em le? A la rawn lut lo a ni. Aw chhungkaw thilah khanin a laklawh deuh hlek a, chu chu zanin inkhawm hi ka rawn hmang thei lo maithei kha. a rawn ti a ni awm a. Chumi a nih avang chuanin kan sawm rih lo mai ang a, kan hei zan inah kan secretary na puan tak ang khan zan in hi kum puan hawnna inkhawm a ni a. Kum puan hi kum tin kan nei thin a, Bangalore branch KHP te chuan. Tichuan kum ina kan kum puan hi kum dang aia chak zawka nei tura ruahmanna te branch committee in siam chho zel tura rel kha a ni a. Chu chu member te pawh an lo hria ila, tichuanin Bible chhiar uar tih a nih ang khanin keimahni pawhin kan awmna hmunah theuh khan Bible te chhiar lo uar zel turin kan inngen nghal a ni. Tunah kan Kohhran aiawh Rev. Andrew H. Laltlanliana zanina hun hmangtu tur a ni a, ani hianin kan kumpuan thupuite min hawn sak ang a, tin thu a hrilh zawhah hianin malsawmna a min thin turin kan ngen nghal duh a, tichuanin hun pawh a kutah a tawp thlengin kan hlan nghal ni seng Rev. Andrew H. Laltlanliana i lo sawm ang. Ole. Khan ka awin hre thei tero. Ale. Hei amasa in zanina hun tha tak mai K3P Bangalore branch ina min han pe hi ka lawm hle mai a. Kei aia ti awm zawk te pawh an awmin ka hria hei kan represent pakhat zawk te pawh hi helai a tira lo kohhran lo telpui chang chang te an ni a, an ni te hian min han ho zawk sela tih te rilru a chuan awm deuh hlek a, amaherawh chu remchan zawkna avang te pawh a ni thei ange. Hei hun duhawm tak mai kohhran ten K3P Bangalore branch ten min pe hi ka lawm hle a ni tih laiah kha kan sawi lang hmasa duh a ni. Kan hruaitu khan kan thupui thupui han ti mai la kumin chhunga kan kumpuan thupui kha hawng turin min han ti a, chuan chumi hnuah sermon te kan han inbuatsaih dawn, kan inbuatsaih te kan han sawi dawn a ni a, a hawn dan kha engtin nge nia aw tih ka rilruah chuan ka lo inzawt deuh hlek a, hei vawiinah kan leader nen pawn entia hawn nge a tha ang book release ang hian ka haw nge ka ti mai dawn a mi te ka tia fiamthu ti tak deuh hlek khan a i thiam ang ang khan a rawn ti la a i ti ang ang chu a ni mai a tia chuvang chuan ka thiam ang ang leh ka ti ang ang kha i ka hawnga in ngai ta mai ta ila i a tha awm e le i kan hawn hma in i ti mai ang Bible zanina kan sawi tur Bible chang hi hmun khat ami chhiar kan duh a chumi chu kan chhiar hmasa phawt ang a tichuan chumi hnuah chuan a hawnna ang reng deuh tawi te ka nei ang a Pathian hnenah tawngtaina hun ka nei ang a tichuan sermon in kan chhunzawm dawn a ni. Pathian thu ngaithlai la tia kan thlan chu Hebrai bungli chang 12 thu hi a nei chuan mi lo keu pui ula. Hebrai bungli chang 12 thu hi Pathian thu i ngaithla ang u. Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau, ruhtuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tum te hi a hre nghal thei a ni. Lalpana thu kan chhiar te, kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le kan sawi tak ang khan leh kan ngaihthlak tak ang khan kumin Bangalore KTP branch ina kumpuan thupuia kan neih chu Bible chhiar war tih a ni a. Kuminah KTP tam thei ang berin Bible chhiar a, Bible ngaina leh zual a, Bible hi nunna thu a ni tih kan hriat chian leh zual theihna turin he thupui hi zaninah hian ka hawng a ni e. Le tunah chuan tawngtaina tawite an nei hmasa ila. A tha nge i lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zaninah keini Bangalore Branch KTP te inkhawmna hun duhawm tak mai min pek leh avang hian kan lawm em em a. Thu kan rawn sawi a ni. Lalpa chawm dawn lai mai hmel te kan han hmu thei te hi kan lawm em em a, kha leh chen i mi hruaina leh i mi awmpuina avangin kan lawm e. Chuan Lalpa hei kuminah hian thupuan, kumpuan thupui, Bible chhiar uar te kan han nei ve leh dawn a ni a. Lalpa kan thupui te hi a pawimawh em em a, thalai tan phei chuan a pawimawh zual emaw tih mai tur a ni. Lalpa kan Pathian, he kan thupui hi nangin min neihsak la. Entia bawhzui tur nge niang tih te pawh rilruah chuan zawhna tam tak a awm a ni. Engpawh ni se kan thiam ang ang a, kan bawhzui danah hian nang kan sawm che a, kan zingah nang rawn tel la, he kan thupui hi a hlawk thei ang ber a, a branch ang pawn a mimal ang pawna kan chhawr tangkai theihna turin i khawngaihna dilin i mi i tanpuina kan rawn dil bawk a ni e. Chuan chumi hawi chuan Zanana te pawh hian sermon te kan han sawi dawn a ni a, kan inbuatsaih te pawh hi Lalpa nangin malsawmna Bible pawimawh zia te hi Zarina rawn inkhawm te pawn kan hriat thar leh theuh theihna turin he kan sermon buatsaih pawh hi mal min sawm sak ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le tunah chuan a sermon lampang kha kan lo hawi dawn tawh ang a, hei dar riat minute 15 in a pel chauh mai a, kan leader in vawiinah hun kha ren lo la program dang a awm vak lo a nia a ti a, tin kha kan soloist kha a rawn lang thei dawn ta lo nge ni ka hre lo va, an pawh ni sela a rawn lan loh phei chuan ka sawi zawh kha kan ban hun kha ni mai a, hun chu kan nei thawl hle turah te pawh ngai ila, tin hei thalai kalkhawm te kan nia thalai hi chu kan ming rei thei tlangpui a, re te chuan ve chauh a la ri leh nghal a, eng pawh ni sela kan sawi rei lo turah a ngai la, thenkhat te chu chaw pawh dinner te pawh kan ei lo mai thei a, chuvang chuan i khami rilruah nei reng chungin i hun kan hmang dawn a ni. Zanah hian entia hun han hman nge tha ngawt tih ka rilruah chuan a awm a, i sermon ang deuh pui pui a han kal kha ka rilruah chuan a lang lutuk lo va, amaherawh chu inkhawm te a nih avang erawh hi chuan sermon lo lutuk a han kal pawh kha i a fuh chuangin ka hre lo va, chumi inkar ang deuh hlek sermon si Thu inhrilh bawk si inkar ang deuh hlek kha zanina kan hun hman dan tura chu ni ta mai sela, chutiang zawng chuan kan hmang ang a. Hei Bible chhiar uar tih kha kan kumpuan thupui kha a ni a. Khatiang zul deuh hlek khan zaninah hian nachina kan Bible chang han chhiar mil deuh khan thupui a hran pahin kan siam ve leh a. Zaninah hian kan ka thupui kan vuah ve chu Bible chhiar thatna tiin ka rilruah a rawn lang a, Bible chhiar Bible chhiar uar tih kha kan thupui a nih avangin enge chumi kan Bible chhiar thatna chu ni ang? A thatna laiah kha i sawi kan tum dawn a ni. A chhan chu thil re re hi kan advertise dawn chuan i a thatna laiah kha kan advertise thiam kha a ngai a, i hei advertisement te pawh kan hriang a, a mipui attract thei tur ang berin ih an han fak a, an han commercialize vel a, model hmeltha tak tak ang chi te, ei leh in ni sela a tui thei ang ber ang chi te, ah khatiang khan ah a nawm leh nawm loh chu eng pawh ni sela ih a nuam thei ang ber khan an han lantir thin a ni a. Chutiang chiah chuan Bible hi ah kan chhiar a, ah Bible hi kan ngaina dawn a nih chuan kan chhiar na tur chhan Kan ngainatna tur chhan laia kha zanah hian sawi kan tum a ni a, point 10 kan let chhuak a, amaherawh chu point 10 kha rei tak ka sawi miah dawn lova, i a point khat hi a minute nga ka sawi tlin pawh ka ring lova, chuvang chuan. I rei lo te kan sawi turah ngai ila, kan tui lutuk lo turah te pawh in ngai ta ila a tha awm e. Hei point sawmah pawh hian ka la then leh a, point nga chu rau deuhin i ka sawi anga rau deuh kan tih awmzia chu Pathian thu theological deuhin i kan sawi anga spiritual deuhin ang tiang zawng te pawn ngaihtuah ta ila Bible chhiar thatna a dang pangai erawh chu chumi opposite hlauh chuan i ka ti dawn nge ni a general takin secular takin a sawi kan tum anga Bible chhiar hi thlarau tak pawn a tha a tin a secular zawng a general ang zawng pawh hian thatna a nei ni hei thalai te kan ni bawk a chuvang chuan kei pawh hi KTP ah chuan awm ila chuan a over chiah chiah vel kha ka ni vel chauh a ni a chuvang chuan ka la tha hlai hle mai a a I kan chal lamah hian thil hi a tlem ta mai pawh a, chuvang chuan kan lang upa ve a ni mai a, a tak takah chuan kan kum hi a la tam em em bik lo va. Chuvang chuan thalai deuhin zanin chu han sawi i kan tum dawn a marawh chu i khatiang thalai deuh kan sawi piah lamah khan a thu tak lai hi kan miss ang tih ka hlau thin a, chuvang chuan kha kha point nga point nga angin kan then a ni. Leh hmasa berah chuan Bible chhiar thatna point hmasa bera ka rawn tarlan duh a chu Bible hi Pathian thu nunna min petu a ni kan ti a ni. Bible hi Pathian thu nunna min petu a ni kan ti a. Bible hi Pathian thu tih kha i kan sawi hmasa duh a. Hei Bible hi a mak khawp mai a, Pathian thu a nih zia chu Hei kan dawhkanah hian kan zirlai emaw eng emaw kan novel chhiar pangngai leh kan Bible hi dah kawp ta ila, Kristian tha pangngai leh keini KTP member tan chuan chung pahnih kan differentiate i ti mai ang. Kan thlirnaah pawh chuan Bible hi chu bu satliah a ni lo a ni tih hi kan pawm nghal a ni. Chumi atang ringawt pawh chuan He Bible-a hi eng emaw special riauna a chhunga thuziaka chu zuk hre kilkel lo ila, kilkel lo mah ila, eng emaw tak a awm a ni tih hi a chiang em em mai ni. Chu a thente chu Bible te chu entir kan novel chhiar ang chi te hei MNB ha chu thalai deuhin ka sawi dawn nia. MNB photo romance, photo romance te kan la kan hre phai mawp ka hre lova. E khatiang love story lehkhabu te emaw novel pangngai te emaw hi chu Han theh mai pawh kha a inthlahrun awm miah lo. Mahse Bible hi kan theh tawh ngai em? Maw? Chumi atang ringawt pawh chuan Bible hi lehkhabu dang ai hi chuan kan lo dah sial deuh a ni tih kha a chiang em em mai ni. Aw thil pakhat ka lo inzep leh lawk anga hei kan internet hi a tha tluan turah a ngai ila khua chhiat hian tlemin a connection hi a buai deuh a. Hetia ka sawi mek laia a lo chhia anih chuan min rawn phone ula, kha kan leader te leh mi dang dang ka phone number nei kha an awm mai thei a. A hma pawh khan kha paper ka present khan minute hnih thum vel chu tui em em in ka lo tia Timan puan room minute hnih Thum vel kal ta chang khan engmah kan hre tawh lo nge rawn ti a, chuvan chuan eng emaw khatiang keimah lama harsatna leh khatiang awm a nih kha chuan mi lo phone vat tula tih dan kan ngaihtuah na. Hei ka mobile ah hian data nen inring thlapin ka in buatsaih tho a ni. Awle, han kir leh ta ila chutiang chu ni. Chuvan chuan Pathian thu Pathian thawk khum a nih zia chu chumi atang chuan a hriat a ni. Tin mak deuh mai chu hei in ni vem ka hre lova, lehkhabu te hi chu tihian kan chhiar a, ka chhiar zawh hi chuan ka chhiar peih tawh lo thin a ni. Han chhiar leh pawh ni la chuti teh chiam chuan i min khawih tawh kher lovang. Film te pawh hi kei chu hei laptop ah te hian kan dah ve theuh a, ka en tawh hi chu ka paih zel mai a, ka delete zel mai a tih rit a, Han en han en hi ka peih teh chiam lo. Ka lo en ni pawn vawi hnih khat vel ka lo en nih chuan thu hran. Mahse Bible chu ni miah lo a ni tawh u. Bible hi a chhiar vak lo mah ila a kan inah te hian rei tak te hi kan kawl a ni. Hei a tunah tun thleng pawh hian tunah ni lovin kan inpuiah te chuan beginners nge ni ka nih laia thuthlung thar ka dawn kha ka la kawl tha kiau mai ni. Chu a a hlui tawh a, mahse han theh thang ang chi kha ka phal miah lo a ni. Chu chumi atang ringawt pawh chuan Bible hi lehkhabu naran a nih lo zia ka hriat a, chu mai ni lovin a chhung thu kha chu nachina ka sawi ang khan Novel te chu vawikhat kan chhiar a, kan paih mai a, ka ti kan dah tha mai a, Bible chu mak lutuk. Kar hmasa kan chhiar chu titeh chiam a min khawihtu lo kha. A kar leh a han chhiar ila kha khan enge min inspire em em mai ni. Tin, harsatna te kan lo tawk thei a, kha harsatna kan tawh lai tak khan ni danga kan chhiar liam mai mai te khan min hneh tlat mai ni maw? Chu kha kha Bible hi a mak lutuk a, lehkhabu dang ai hian a lo danglam bik a ni tih hi a chiang em em mai ni. Chuvang chuan hei hian Bible hi Pathian thu Pathian thu Pathian thawk khum a nih zia kha a tarlang a. Chuvang chuan Bible hi chu kan lo chhiar vak lo a nih pawhin kan zah tur a ni. Hei thenkhat phei chuan Bible chungah te pawhin engmah te hi dah an phal lo va, hei kan lehkhabu in dawhkanah te chuan han en ula lehkhabu te chu a intuang a intiang ur ang a, thenkhat chuan chutiang khawp chuan an dah pawimawh em em mai a ni. Tin a dawt leh chiah mi nunna min petu tih hi a chiang em em mai ni tawh u. Bible avanga mina chhandamna kan chan te, tin Bible avanga kan thi kan thi kan thi kan thi hnua nunna min pek nasat zia hi a chiang em em mai ni. Hei lehlamah chuan he khawvelah hian kan cham reng dawn lo, engtik emawni ah chuan nang leh kei hi kan la thi vek dawn a ni. Hei kan hmalam hmun hi tumah kan sawi thei miah lo a ni. Enge tun atanga darkar hniak kan chungah thleng dawn kan hre lova, naktukah enge kan tawh dawn a hriat loh. Mahse thil pakhat chiah kan sawi thei, chu chu enge? Nang leh kei hi kan la thi dawn a ni. Maw kan la thi dawn? Chumi kan thih hnupiah lampang nun hi kan Bible hian min hrilh a ni. Kan zawm duh leh duh lo chu keimahni kutah kan duhthlanna erawh hi chuan a innghatlian em em mai a. Amaherawhchu Kan duh emaw duh lo emaw, kan pawm emaw pawm lo emaw, Bible hi chuan kan thih hnupiah lampang thil hi min kawh hmu a ni. Chu chu Bible pawimawh na em em leh lehkhabu dangte aia a ropui na a ni. Hei kei pawh zirlai kan nia vawiin thlengin lehkhabu ngainat em em mai vawiin thleng pawh hian ka la kawl a ni. Ka chhiar pawha ngaihnawm ka ti em em te pawh a awm a ni. Mahse, khatiang lehkhabu khan ka thih hnua ka nun dan tur hi min hrilh lo reh reh. Mahse, Bible erawh chuan ka thih hnua ka awm dan tur hi min hrilh a ni. Chuta ka awi leh awi lo leh ka pawm leh pawm lo chu keimahni ah hian a innghat. Amaherawh chu kha kha ni mahsela Bible hi chuan Thinupiah lampang nun hi min hrilh chiang em em a ni tih lai hi han sawi ka duh a ni. Le dawt lehah chuan Bible hi finna bu a ni kan ti teng. Hei Genesis atanga thupuan thleng hian han en ila Bible hi chu zir tur hlir e lo ni maw e lo ni maw tih theih vek hi ni. Thufing te Kan la nei leh ta zel mai a, thufing te hi in chhiar ve vek tawh ka ring a, vai chuan kan chhiar lo nih pawn a khawi lai area te hi chu kan chhiar deuh vek tawhin ka ring a, a hetiang te hi a tangkaiin a tha em em mai a, min ti fing a ni. Hei hla thlan khawm te hi a romantic a nia, Roman romantic na khawvelah pawh hian min ti fing a ni. Bible hi a huam zau khawp a, chu chu nakinah a light deuh point nga dangah han kal a sawi dawn a nia. La thlan khawm te hi a romantic em em mai a, tiang kawngah te pawh hian min ti fing a ni Bible hian. Hei mak deuh mai chu hei a hminga pastor te han nih ve takah chuan ka thil experience chu thingtlangah kan han pastor a, Upa pawl nga pawh pass lo, pawl thum pawh pass lo, lehkha ziak leh chhiar pawh thiam ta thum lo hi Kohhranah hi chuan an rawn tlak em em mai a ni. An fel em em mai a ni. An mawl miah lo. Khawvel thilah chuan ha han chhawr em em tur chu an nei lo vang, an degree san lo vangin. Mahse thil mak deuh mai chu Kohhran upa te, Kohhrana inhmang ho hi Engvangin nge an fin tlat le? Engvangin nge thil kal hmang en hriat tlat le? Mak ka ti thin a, mahse a hnua ka han chhui ka han chhui a, ka hmuh chhuah ta ka chu. Pathian ṭih, Bible leh ṭawngṭai thlahthlam ngai lo ho hi khawvel mit aṭanga han en chuan engmah ni lo mahsela Bible ring ve tawp mai. Tawngtai thla thla miah lo, Kohhrana inhmang tak, KTP-a inhmang tak hi mi a leh mi chhawih tak hi an vang khawp. Chuvang chuan Bible chhiar kan tihah khan ka duh duh ai chuan ka ka sawi zim deuh hlek ang a. Bible chhiar leh tawngtai leh Kohhrana inhman te pawh han ti han ti han belh ta ila. Chutiang mite hi chutiang mi chu a an chhe tak tak ngai lo tih hi thingtlang kil khawr taka ka hmuh pakhat a chu ni. Chumi opposite chiah chu eng nge? Engang pawhin thiam mah ila, engang pawhin degree nei mah ila, Kristian kan ni a, Mizo kan nih bawk a, Bible chhiar tawngtai leh kohhran kan phak ang tawk kan hman loh chuan a khawi laiah hian a han chhawihna riau hi an awm ve leh tlat tho nih chu mawle. Chuvang chuan Bible hi finna bu a ni tih lai hi Bible te tawngtai leh Kohhrana inhman KTP a inhman te hi a KTP kher lo pawh a thalai pawl hrim hrim leh a Kohhran hrim hrim a inhman te hi Pathian hian a lo thuam tha thei hle mai. Chuvang chuan fin kan duh chuan Bible te hi kan kawm tam tur a ni. Bible ah hian chhandamna thu a awm kan tih piah lamah hian finna thu pawh a awm a ni tih laiah kha a pahnihna kan sawi duh chu ni. Tin a pathumnaah chuan Bible hmangin Pathian aw kan hre thin. Hei hi ka ngai pawimawh ang reng khawp mai a chhan chu private devotion hi sawi kai ka duh vang a nia. Zanenah hian hei private devotion nei hi ban han phar teu ti la Engzatin nge phar ang aw tih ka ngaihtuah a, zing hemi chhung inkhawm kan tih ang chi te ni lem lo, keimahni private individual hrim hrim ina Pathian pawlna ang chi hi kan nei thin em tih hi ka rilruah hian zawhna ka nei fo thin a, hei thalai ah pawh hian. Chumi kan sawina chhan chu hetia kan tawngtai hian an ti a mithiamte chuan kan tawngtai hian kan duh hi Pathian hnenah kan thlen thin a ni an ti. A Pathian chuan kan thinlung a hria a, tawngtai kher lo mai la Pathian hnena kan duh zawng hi chu a hria a ni. Pathian engkim ti thei leh Pathian engkim hria a nih miau vangin. Mahse Kristian nih chuan kan lo tawngtai a, chumi kan tawngtai nih chuan Pathian hnenah kan duh kan thlen tihna a ni. Mahse chu chu eng nge ni a a sap tawng takin one way traffic a ni tlat mai ni. Keini atang ringawt kha a pawimawh ber lova, Pathian aw kan hriat ve ngai a ni. Pathianin kan aw a hriat ang chiah khan Pathian aw hriat ve ngai, Pathian pawh hian a aw hriat hi a duh ve bawk a ni. Chu chu Bible hmang hian Pathian aw a hriat thei a ni. Entir nan mai mai ti hian kan han chhiar a Bible te kan thinlunga min rawn chhun zawk tu ehe helai chu kan tia kan han chhinchhiah kauh hi Pathianin min rawn thawl na a ni. Hei literal hian ngaih loh tur a ni a, hei literal kan tihna chhan chu a hring a hran a, Pathianin khatiang a rawn tih te kha chu a awm mai thei e. Mahse, chutiang ni lo, keimahnia eheu, aha, hei, keini Pathian thu zirna chuan aha moment an ti a, aha, ehe kan han tih tur ang chi, helai tak khi kan han tih tur ang chi maw? Khatiang kan han neih chiah kha keini chu kan tawng chhuak a ni mai thei, aha tih chu chu keimahni atanga chhuak a ni. Mahse khami aha min tih tirtu kha eng emaw kha awm ta a ni. Bible kan chhiar chuan tin Bible kher lo pawh thil dangah pawh ni mai thei. Mi tawngah te pawh sermon kan ngaihthlak a, chu khatiang khan keimahni eng emaw rawn lang a, chumia kan han aha ta laia kha Pathianin min pawlna a ni tih kha hriat tur a ni. Aw, hetah Samuela naupangte Pathianin a koh ang kha chu kan experience tawh lo mai thei. Mahse, Bible kan chhiar a, kan lung ngai em em a, engtinge niang kan han tia, kan han chhiar a, min puitu, min thlamuantu Bible kan han hmu chiah te kha Pathianin Bible hmangin min bia a ni. Chuvang chuan kan Kristianna pawh hian kan tawngtai Lalpa ka duh ka duh ka duh chu chu min pe ang che min tanpui ang che kan ti a dik reng. Pathian pawhin i mamawh chu sawi rawh u tih te pawh kan Bible ah a sawi vek a. Mahse one way traffic Christianity hi a tha ber lova Pathian aw kan hriat a ngai a. A chhan chu kan duh zawng zawng hi Pathian hian A Amen lo tih hi hriat tur a ni. Tawngtaina pawhin an ti a, Pathian hian i kan dil ang ang min pek a awm a maw? Amaherawh chu Pathian pawh hian e hetiang zawngin ni rawh se min tih te pawh hi a awm bawk a ni. Chuvang chuan chumi dawngsawng thei tur chuan Bible hmanga Pathian aw kan hriat a ngai. Mahse Bible kan chhiar miau loh chuan kan hre lo ang tih lai ka hriat tur a ni. A palina chuan thlemna lakah min humtu a ni. Helai hi ngaihnawm deuh ka tih vawiin thleng a, ka nun min kaihruaitu kan sawi anga ATC kan awm laiin hei Michael-a kha rawn awmin ka hria a, Michael-a pawh hian aw John-a te pawh hian an experience anga ATC kan awm lai hian kum tin hi branch dang nen hian branch dang KTP te nen hian joint fellowship kan nei a, a kan phur ve em em mai ni, a kan phur chhan pawh a khawvel zawng te pawn han ngaihtuah ila tlangval ta na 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 te chu KTP nula te pawh kha e kan lo hmu tai ve thin a, chumi avanga innei zui ta te pawh kan pastor leh kan thian te pawh khan awm ve tho a ni. A chutiang bawkin a hmei a pa KTP pawh khi laiah tlangval awmkhawm tih takah chuan rawn phur ve a, nula te pawh an lo awm ve, an lo phur ve a, chuvang chuan a thlarau piah lamah khan kha kha awm ve a ni, a kan phur ve em em a keimahni phu a phak tawk ang chuan. Tum khat chu a kum kha 2003, 24, 24, 25 vel bawr a ni maithei, a branch te pawh han sawi nghe nghe la, Mission Veng branch nen kan intlawh a, Chutah an nula senior sawi ka rilrua vawiin thlenga awm KTP a pawh sawi ka duh em em a chu tiang hian a sawi ni. An interview na hei interview pangngai khan nei thin a an nula senior kha. Chutah chuan hemi thianghlimna chungchanga hi an leader khan an zawt vel a ni. Chutah a a chu nu sawi chu ka rilru a awm reng chu Pathian nen a ti a ni. Pathian nen fianrial kan hman dun that avangin ka bialpa nen fianriala kan awm lai pawhin min pui thin a ti a ni. Maw kan sawi nawn leh lawk ange. Pathian nen fianrial hun kan hman that avangin ka bialpa nen fianriala kan awm lai pawhin min pui thin a ti. Kan man vek ang tawh rawh u. Private devotion neia Bible chhiara tawngtaina hun ka lo hman that avangin ka bialpa nena kan awm dun pawhin sex ah min chhan thin a tihna a nih chu. Lehlamah chuan KTP nakinah ka la sawi dawn a, a point a rukna atangin. KTP nih avanga bialpa bialnu neih loh ringawt hi a dik miah lo a nia maw? Bialpa, bialnu te pawh kan eng, star te pawh kan nei ang. Amaherawh chu a hun loa thil tih hi a pawi thin a ni. Mahse mihring nih chuan thlemna tam tak a rawn awm a. Mahse tuna kan han sawi chiah thlemna laka min humtu chu Bible chhiar. Tawngtai, Pathian nena fianrial hun hman tha tak kha a ni. Chu chu thalaiah hian a pawimawh em em ka ti a, chulai chu kan sawi duh a ni. A pa duan tawp na bera kan sawi duh a chu Bible hi kan harsat lai bera min pui turin awm a ni tih hi ka sawi duh a ni. Hei tunlaiah thalai chu harsatna tam tak kan tawk thin a, depression nei te pawh hi a nia takah chuan a average a a age wise angin han dah ta ila thalai rual hi kan ni hei. Hmingpui te hi an awm a, psychologist an nia, ni te pawhin an hria anga midang hi psychologist lampang an awm em ka hre chiah lova. Psychological problem nei tam ber hi keini KTP rual hi kan ni mai nge maw tih te pawh i ka ngaihtuahna a awm a. Chutiang hunah chuan hei kan in awkhlum ta mai thin a, kan in ti thil mai thin a pawi em em a, i Bible te pawh hi min tanpuitu atan te pawh hian kan hman a tha. Tin, Bible hian kan harsatna ril ber te pawh hi min chhan chhuak, min chhan thei a ni. Chumi atang chuan min chhan chhuak thei a ni tih lai hi kan sawi duh a. Chumi atan chuan ka experience pakhat kan sawi leh duh a, experience lam mahni ni lovin ka thianpa chungchangah. Chennai-ah sawn lehkha zirin kan awm ve a kan tlangval laiin. Tichuanin hostel-ah kan awm a, tum khat chu ka thianpa room-ah hian ka han leng a ni. Tichuan ka thianpa chu nilai zanah inkhawm te chu in lo hre tawh mai thei a, ka sawi nawn leh turah te pawh a ngai lo, a lo hre leh, a lo hre tawh tan chuan. Ka thianpa chu fel pangngai tak chu nia, KTP pawh i hmang pangngai tak mahse eng emaw nia han in ve zauh ching hi tih a ni a. Tichuanin ka va a room a ka va kal kha devotion hi lo nei a, Bible hi lo chhiarin ka hria. Minute nga, minute 10 dawn kan nghak a, e lo lut rawh tia ka va lut a. Tlem chuan a lo nam deuh a ni. Nam deuh chung khan devotion kha lo nia kei a pek chuan kum lamah te an lo naupang deuh bawk nen a nanga chu eng nge maw khatia i ti tak mai le te ka va tia hau ti tih hrilh ti tih zawt ti tih khan mahse min chhan dan kha ka rilru ka hnih ang reng khawp mai a ti hian min chhang a Kan ka nu hi Kohhran hmeichhe hruaitu te zinga mi nia. Chhung inkhawm mi ngai pawimawh em em a Bible chhiar leh tawngtai hi dar kua vel hian kan nei ziah thin a. Hetia lehkha zir tura kan chhuah dawn hian ka nu hian, E mate, khawi hmunah pawh awm ula, private devotion Bible chhiar te tawngtai te lo thlah thlam reng reng lo ula, a theih hram chuan kan nei hunah te pawh hi in lo nei thin dawn nia min ti a. Chuvan chuan ka sual lai ber leh ka fel lo lai ber pawhin ka nei hram hram a ni a ti a, a nui hawk khawp mai a. A lo nih tak chu mawle aw ka ti a, ka rilru te te chu ni va fak awm ve ka ti a. A hnu fe ah ka in kan inhmu leh a, kan inhmuhna chu ATC ah ni ta a ni. A awmzia chu a lo piang thar leh zual ta, a tih thin zawng zawng te bansanin Pathian thu a rawn zir ve ta a ni. Chumi kan sawi duhna chhan chu a hnua min hrilh leh danah chuan Ka nun te pawh i hria a, ka tih thin te pawh i hria a. Harsatna tam tak midang te hriat lovin ka tawng a. Mahse, ka nuin chumi hunah chuan Bible te in lo chhiar anga, tawngtaina hun te in lo neih dawn nia, min tih kha ka rilruah ka vawng reng a. Chuvang chuan ka fel loh lai ber pawn ka ti hram hram a. Mahse, chumi bawi chang chuan Pathianin min chhan chhuak ta a ni, tiin a sawi a. Chuvang chuan tunah in hnum puma rawngbâwl turin hei ka rin pe ve ta a ni a ti a ni. A ropui ka tih ang reng khawp mai a, chuvan chuan nang leh kei hian harsatna tam tak kan tawk ang, kan tawk mek ang, kan la tawk chauh ang. Chumi hunah chuan Pathian hi kan hnaih a ngai. Pathian hi kan hnaih a ngai, Pathian hi i hnaih ang u. Chu chu engtin nge Pathian kan hnaih ang? Bible chhiar leh tawngtai a ni. Maw? Khalaia kha hriat reng tur. Mi pakhat sawi ka hriat reng chu kan lo intihlum duh a nih pawhin Kan intihhlum hmain darkar chan ve tal hi Bible chhiar leh tawngtaina hun nei la, kan rilru hi kan thlak thei ka ring tlat a ti a. Ka rawn ngaihtuah vang vang a, a dik thei ngem aw tih ka ring a ni. Chuvang chuan Bible hi kan harsat lai bera min pui turin awm a ni tih lai i hriat tur a ni. Le hei duai chuan hun a kal chak ang reng khawp mai a mahse kan la ning lo tur a ngai la. A light lampangah han kal ta ila a rau lutuk lo turah te pawh a ngaila mahse a rau zawng te pawn a kai luh thei anga. A parukna kan sawi duh chu Bible chhiar thatna hi chu inhnial khan atan hian Bible hi hriat ve hrim hrim tur a ni maw? Inhnial khan maw? A chhan chu hei keiniah chuan kohhran hrang hrang kan nia helaiah pawh hian Kan kohhran hi hum tum ta ila, a bik takin pawl chhuak te lakah hian a mak deuh mai chu kohhran pangai hei kohhran pangai ka tih awmzia chu kohhran chhuak a pawl chhuak ni lo kohhran pangai hian kan Bible hi a Midangte nen han in thu han in chuh dawn ila, hnial khan tur hi kan hre lo a, kan hahdam lutuk ni ber hian i ka hria. Thenkhat te chu chutah chuan in ziak, chutah chuan in ziak nangni a kohhran chu in dik lo, chumi kohhran chu a dik lo tih ang zawng te hian min ti vak vak thin a. Tunah te hian KTP active tak vek kan ni turah ngai la. Khatiang zawng khan midangte nen han in hnial ta ila, Kan Kohhran thurin te emaw, maw kan Kohhran kalphung te emaw hi Bible behchhan hi sawi tur hi kan hriat loh lam hi a ni zawk ngem aw tih hi i ka ngaihtuahna a awm a. Chuvang chuan midangte min rawn beihna tura kan lo in prevent na tura Bible hi chhiar ve hrim hrim pawh hi a tha ni tih laia kha i zanna ah hian kan sawi duh a, a chhan chu a tlangpuiin keini Kohhran pangai ho ang chi Presbyterian kan tih te, Baptist kan tih te, ah eng nge ni a khatiang Kohhran pangai ah LEK, BK, ECM kan tih ho chi te, ah Seventh Day Roman Catholic te thleng pawh khan a ni ang chu khatiang ho kha ih kan hahdam em pawl chhuak TMEF kan tih tur ang chi te, Zoram ko ah eng nge ni nuna chhung lal chhungkua kan tih tur ang chi te, Kohhran thianghlim kan han tih tur ang chi te ho hian ah min han beih hian ah Bible hi ṭan chhan tur hi kan hre lo lek lek ṭhin a. Chuvang chuan theological debate nei tur pawh hian ṭhalai te hi kan in ah eng nge ni ah kan inchhiar. zau a, kan inchhiar hriam te pawh hi a ngai ni tih laia kha i kan sawi lang duh a ni. Tin, a dawt lehah chuan pasarihnaah chuan kawppui zawn nan hian Bible hi a tha em em tih kha i kan sawi duh a ni. Hei hmeichhia chu nula vek i ni turah a ngai ta ila, mipa pawh hei Pu Samua lo hi chu tlangval vek kan la ni mai thei a. Bible hi kawppui zawn nan a tha a ni. Chumi kan tihna chhan chu hei Bible ah pawh hian Isaka Kawppui zawn dan te hi lo chhiar teh u. A pa thu a awih zia te hi aw. Tin, Josepha leh Potiphara inkar, Potiphara nupui inkar te hi sawi hi ka chak thin a. Helaia Josepha thianghlimna a insum theihna a pa dan hi Josepha te kha tisa chakna nei lo a ni miah lo tih ka hriat tur a ni aw. Chuvang chuan hetiang kawnga a fihlim dan te hi entawn tlak lutuk a ni. Tin, Sarin, Sara, Sari leh Abrahama te inkar hei nupa thleng te pawh hian zir tur hi a tam em em mai a. Chuvang chuan zir tur hi tam a ni. Hla thlankhawm te hi a romantic em em mai a, han chhiar ula a romantic em em mai a ni. Chuvang chuan KTP pawh hi kan romantic tur a ni te pawh han ti ta ila, KTP hruaitu member tih avanga inhmuam up reng te pawh hi a tenawm lek lek zawk a ni maw? Inhmuam up hun te pawh hi a awm anga, marawh chu romantic hun te maw? Khatiang tlema a mawi tawka han ler ve te pawh hi a awm ve a ngai ve bawk a ni. Chuvang chuan chutiangah chuan Bible han tih chuan rau em em mai, keini pastor ho tena Lalpa chu tha ni tia han inchum dawp dawp ang chi ringawt kha i a ni lova, hetah kawppui zawn dan thlengin Kristian chhungkua kan din chhoh dan thleng hian kawppui Bible hi a tha ni tih hi hriat tur a ni. Tin kha Bible chhungah lo ni ta sela a pawnah te pawh han sawi ta ila i hei hi kan sawi duh pakhat a awm a. Kan bialnu kan bialpa te nena kan ingaihzawn laia kan tawngtai pui a thei lo nih chuan ban hmiah rawh. I ti fuh zawk mai thei. Maw? Ban hmiah rawh. In ti fuh zawk mai thei a ni. Tichuan kan sawi ang khan fianrial te chu kan nei ang chu. Kan inrim ve bawk ang chu. Kan in date ve bawk ang chu. Khawilai restaurant ah te pawh kan kal ve bawk ang chu. Mizoram context ah phei chuan kan. La inrim a, nula inah te kan va kal a, chhungten min han thlah fal a, zan rei kan han meng a, kan han haw dawn a, han inhaw dawn te khan kut lo deuh a han in bai bai te pawh kan lo chak ve bawk ang chu maw? Khatiang te kan ti ve tur alawm nula tlangval kan nih te chuan. Mahse, chutiang hun nachina kan sawi mission veng nula kan sawi ang chiah chuan fianriala kan awm lai khan ka rawh Pu Samu, I tawngtai tiang han ti la. Ngam tlak ah Hmingpui i tawngtai ang han ti la eng emaw kan tih hma khan a ka peih la a pa lo em mai timing lo lutuk an ti tawh chinah chuan han ban hmiau la kan ti fuh zawk mai thei maw chuvang chuan kawpui kan zun danah pawh hian Helai hi kan hriat reng a ngai a ni. A pariatnaah chuan Mizo tawng thiam nan Bible chhiar hi tha. Hei Bible chhiarah hian a Mizo Bible kha kan focus deuh hlek a. Bible chhiar hi Mizo tawng zirna tha lutuk a ni. Keimah mimal experience han sawi lawk ila hei then chuan min hre tho vang a, Bangalore Piang leh Seilian hi ka nia. Ka pa te pawh Pathian thu an zir a, nai kum sang ka zakua 76 atangin ka pa khan tikhanin leh BD a zir a, MTS a zir a, Doctor a zir a. Helaiah hian kum 10 chuang kan awm ve ta. Kan ei tuna kan awmna Nengdup campus ah ngei te pawn kan lo awm tawh thin a. I Mizo tawng hi a tawi zawngin han sawi la, kan ropui teh chiam bik lo a ni, kan lo brought up na te a lo zir lutuk lo vangin. Mahse ka ngaihtuah ta tunah pawh hian duhthu chu kan sam miah lo na chungin engati nge ni kan childhood days lai zawng zawng khan phai rama awm si khatih lai phei kha chuan Mizo kha kan tlem a nia aw. I tunah te pawh hian 1980s lai vel bawra Christmas kan hman te kan thlir let leh e Mizo pumpui Christmas hmang chu tlem te chauh kan nia. AUTC chapel chapel te Zingelbak chapel kan tih kha kan hria maw khalaiah khan kan la leng a kan kan thawl mah mah zawk a ni maw kan la tlem dan chu. Chu awmzia chu i dam em tih vel tur pawh kan la nei mang lo tihna tluk a ni ta. Mahse tun hnua ka ngaihtuah leh hian ka nu leh ka pa te hian Kan phak ang tawk hian Bible hi nitin chhung inkhawmah hian min chhiar tir thin a ni. Chu chu kan chhiar kan chhiar chang te chuan kan chhiar pai a, kan chhiar a, kan chhiar dik lo a, kan kan chhiar te pawh kha eng nge awmzia pawh kan hre lo. Mahsela tun dinhmun kan thlen theihna chhan chu kan nu leh pa tena khatianga min lo tih vang kha a lo ni reng a ni. A tawp ber dawtu a kan sawi duh chu tunlai digital khawvelah hian lehkhabu tha kan chhiar tam a ngai. Hard copy lehkhabu kan chhiar tam a ngai. Hei hi in pawm zawng a niam ka hre lova, tunlai thalai tam tak hi lehkhabu chhiar kan peih tawh lo. Kei pawh hi ka bam bik lo. He hard copy lehkhabu kan tih tur ang chi hi back to the hard copy kan ti dawn nge ni? Hei hi kan kal let leh a chan chu hetah kan mobile engkim a awm tawh a, a tha em em tho ni. Mahse, tunlaiah hian lehkhabu chhiar hi kan thlahthlam nasa em em in ka hria. Kan thalaite hian hei hi kan hriat a ngai. Hard copy lehkhabu Bible kher lo pawh hi kan chhiar a ngai a ni. A tawp bera kan sawi duah chu Bible bakah hian chanchinbu kan ken tel a ngai. Karl Barth-a theologian ropui berte zinga an sawi, kum zabi sawmhnihna phei chuan greatest theologian an tih mai. Karl Barth-a Swiss pa chuan, I kut pakhatin Bible keng la, i kut lehlamin chanchinbu keng rawh tiin a sawi a ni. Chumi awmzia chu hei, vawiinah hian Bible chhiar uar tih kan thupui a ni a, Bible chhiar thatna kan sawi viau a, point kua kha Bible kalhnawih vek a ni. Mahse a tawp bera kan sawi duh chu Bible kan keng anga, mahse a lehlamah hian chanchinbu kan keng bawk tur a ni. A awmzia chu Bible kan hriat em em rual hian helai khawvela thil thleng, khawvel where about a hi kan hriat tel a ngai a ni. A chhan chu Bible leh kan context a ti mai ang, kan khawvel ai a inhner reng a ni. Heng pahnih hi a kal kawp lo chuan Bible chhiar ringawt hian awmzia awm lo tih hriat tur a ni. A chhan chu Bible kan chhiar anga, Bible awmzia kan hria anga, Bible a thu tha tak tak kan chhiar anga. Mahse keimah tan chauh a nih chuan a dik lo tih zan ah hian ka buar takin ka sawi duh a ni. Chu Bible a kan chhiar zawng zawng chu keimah tan bakah midang tan ka hmang tur a ni. Chuvang chuan helaia a chanchinbu context dang lai kha kan ngaihthah chuan a dik lo. Chutiang chiah chuan context ah hian expert viau mah ila, lehkha thiam tak PhD double degree pawh nei mah ila, Bible a innghat Kristian kan nih tho si chuan Bible a innghat kan nih loh chuan nachina ka sawi ang khan kan fin dana hi a bil tho tho a ni. Chuvang chuan heng pahnih kan hriat a ngai. Pastor fel tak kan tih thin hi chu Bible ah pawh thlarau thil ah pawh rawn kai tak chutih rual chuan khawvel thil ah pawh hian mi rawn kai tak an ni an ni zel tur a ni an ti thin a ni kan hotu ten a dik khawp mai. Pastor kher lovah pawh thalai hruaitu ah te pawh hian thalai hruaitu thil program activities ngaihtuah chhuak thiam viau va mahse Bible leh thlarau lampanga nil em em kan nih chuan a dik chuang lo a ni. Maw? Tin, thlarau em em, Hallelujah, Amen ti pap pap thei. Mahse, helam panga ruihhlo ngai te ang chi te, tanpui ngai kan social context a issue tam tak hre leh miah lo, ngaihsak leh miah lo kan nih chuan kan Kristianna hi a khing vai tho tho. Chuvang chuan Bible chhiar uar kan tih piah lamah hian khawvela thil thlenga hi kan hre tel bawk tur a ni tih laia kha zalenna hian a tawp nan i kan sawi duh a ni e. Lalpan kan thil sawi zawng zawng te kha kan zavai tan mal min sawmsak theuh rawh se. Awle, kha kha kan hun chu ni a. Engtin nge ni kan ti tawp dawn tihna nge hla te kan sa dawn nge engtin nge khalaia kha i kan hruaitu nge kan leader khan min han kheuh a bengvar sila malsawmna te kha ka sawi kha ngai a khalai ti tawp dan tak kha ka vawi khat inkhawpna nih avangin ka hre lova tichuanin Kan chhunzawm dawn e khalai ka lo zawt lawk cheu aw. Kan hruaitu khan min rawn chhang dawn a mawn le ka tia, kan lo nghak deuh mai erawh chu kan zai ngai lo va kan inkhawm hi tikhan kan ti tawp mai thin. A le a le a ni le aw a lawmawm lutuk e le lawmthu tawi te kan sawi leh duat chu a hetiang hun tha hian keini ang te min hria hi ka lawm tak zet a He ka duh aiin hun chu ka hmang rei deuh hlek a, amaherawh chu zanina kan inkhawm hi a pawimawh em em mai a, Bible hi i thla thlam miah lo vang u, kan phak ang tawkin chhiar ila, kuminah hian committee hian kan sawi em ka hria kan sawi kher lo mai thei a, i chhiar chhuah vek te pawh hi tum ila, tin kan chhiar chhuak lo nih pawhin ni dang zawng leh kum dang zawng zawng ah hi chuan Bible hi chu i khal tam leh zual ang u tih laia kha i kan chah thahnem ngaihna thilah kan chah duh a ni e. Le tawngtaina hun ka nei anga chuan chumi hnuah chuan malsawmna in kan inkhawm te kan ti tawp dawn a ni. Aw i tawngtai ang le. Lalpa kan Pathian famkim lo takin Bible pawimawh zia te chhiar uar a ngaih zia te kan han sawi a ni a. Lalpa kan Pathian Bible tel lo Kristiana te hi a bil em em a. Chuvang chuan Bible hi Lalpa a pawimawh a ni tih hriain keini Bangalore Branch KTP chuan kumin chhung zawngin Bible chhiar uar turin kan infuih a ni. Chu thupui chu kan hawng a, tichuan Bible chhiar pawimawhna te pawh kha point sawm laiin kan han sawi ta a ni. Lalpa kan sawi tak te zawng zawng te kha mal min sawm sak la, hetia han ngaihthlak hi chuan Lalpa theihnghilh zui leh mai a awl ni. Thlarau Thianghlimin Lalpa ningin min pawl a, min chenchilh leh la. Khawngaih takin kumin chhungna na na chu he Bible hi Lalpa chul nela chhiara zir thei turin member zawng zawngte Thlarau Thianghlimin min pawl thar leh ang che. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian awmpuina leh a kaihhruaina duhawm tak chu in za chungah tun atanga kumkhua in la awm zel rawh se. Amen.